Chỉ bay lệ vek ule. Thil shetlem deuh trong huai si konfi si ang kha in lo sha chinin ka ringa. Khang chung tang kha vo in chu kan soi don ni. Ila subscribe lo chuan mi lo subscribe sak vela. Kum sang ka zakwa som kwa panga khan papakhat. MacArthur Wheeler hian Pittsburgh ka bank arokani. Chun kho eng ut noya khan mai po tuam lowin a mel pa ngai ang khan avarok ve thor mai ni. An konfi khoba chua pa te khan camera kha a han nui velani. Azan la in police in an man ngala. Ol sam tak an man thei te kha mak alo ti jok velni. A roklai video an entir po khan an siam chop ani te kha ala ring jok vela. Thei tui kha kamaya kata reng sia tingele ti ina phun no ani. Alo ngai dana kha chuan ser tui a maya ata khan a mel kha lang thei lo tura alo in ngaya. A chan po lemon ser tui hi invisible ink atan an mang thina. Mei an hliau chi a hian aron lang thina ni. Chu a maya alo tat ve rengota. Chu chuan camera ma khan a mel ati lan lo pha kha alo ring ve rengota ni. A ring ringot po ni lawin alo konfi ma. Police te chuan he rok tu pa hi a rui lova chian lo na a lei lo bok ti an fin fi ani. A thil shiat dik lo wang liao alo ni. He thil thleng hi psychologist pahni David Dunning le Justin Kruger te beng alo vera. An han bo zui ta ni. An ni lam ko chuan research te experiment han nei te hi an nuam ti zong ani niang chu an shat ma. Ke ni thleng pon kan lo hlok phui ve thei pha thin ta ni. Ti chuan zirlai zinga research an nei masabera. Zo na sang zo tin atopa an mani kha anin te tir ta ni. Mak engzan nge I mu irin tiang khan an mani kha an hanin rate tir vel ta a. Chuta an mu chua ta ka chu athiam lo le mak mu chia a piang te khan mak mu that anin ringa midang aya thiam emo anin ti ni. Midang zong aya mak mu thatura te khan anin ngaya. Chuti lain athiam thiamin an thiam ji anin shilova an thiam awang khan midang pon thiam ve vek tura anin ngaya wang khan anin da hniama mak po min hniam tura anin ngaya ni. Athiam lo le shitlema piangin anin overestimate a. Athiam a piangin anin underestimate tinani. Underestimate tini chuan muhniam inda hniam tinani maya. Overestimate ni chuan ni na baka inda sang chung en tina kha ni le mayang chu. Chuta china chuan mithil shetlem si konfi ve hlur. Inti she inda sang ang chi kha psychologist te ming pahni choi hian Dunning-Kruger effect ti in an soi chin ta ni. Chiar tlem si soi zau si an ti ang deuh khan. Shia chun por pui ve ang chi hau kha. Atu te po hian mani in te hi kan thiam vak lo ni te po na lang shima. A thiam hian an thiam tlem zia anin shia a. A she tlem in she tamemo kan in ti china ni. Socrates hian hetiang hian a soya. Mi fing ber ka ni na chan chu engma ka she lo ti ka in shiat na hi ni atia. Mizo pa fing tak te thil she tak te su soya po hian kan she china nga. Anin ngai tlom ani. Mi te ai an thiam lo zia te an felbik lo zia te an zep tel fau thina. Interview na te hian in lo chik ve thinem ka she lawa. Tun lai interview te tam to a sang hlui le chang thar te an kom na sa a. Atopa hian thuroni peduem ilai na local ve tur te ta na thuron enge mo I peduem ti te hi an zo tel thina. Sang hlui le thleng sang tak kan ti te hian thuron petla ka po in ngai lovin an pengam ngai lawa an pek po hian in ngai tlom takin thunoi rol takin an pe thina ni. A chang thar le junior zok te hian thuron te hi kan pe na sa a. Chu he Dunning-Kruger lo chua na chan te po hi ani thei te po na rin omani. Kan sar pakhat po hian hetiang hian soi thina. Pathian thu te po hi azir tlema piangin an soi huaya. Azir sang le she tam chuan ni a shiata ni ti te ti azi ani ti ten an clip thina ati ni. He Dunning-Kruger hi research sang an nei na hian a chiang hlom ani. Mitam zok hian mitam zok aya fing emo kanin ti veka. Driver tam zok hian driver tam tak aya khal thiam bik emo anin ti thu mani. Chu professional line sang a po hian an in ngai dan kha alo ni deuh veka. Mase chu engtin nge ni thei. Shetlem apiang chu tinge kan konfia she tam bere mo kanin ti. Achan chu hei hi ni.
thil she tama piangin an lo hriat tlem zia hi anin she thina entirnan mi pahnian omani literature lama khan an tui ve ve a pakhat zawk hi chu ala lut thuk wak lawa la junior ve takani a pakhat ero chu tui chilna rei ve to rei tak lo in chiar zaw ve to khani pakhat zawk ina a hriat chen hi chu heti chen hi ni ta se arin dana chuan literature huang chung le hriat tur zong zong chu hetiang chena zaw tura hen angai ta ni pakhat ero hi chuan alo hriat to zong zong za chu heti za thi alo ni ta a azir chin to atanga achu danin literature huang chung hi hetiang tiat tura hian a ruat ta ni chutiang ani chuan 50% ve lek she tura khan a in ngaya a in ruat ani shetlem ala in ti ema a chan chu a hriat tam to wang zawk ani a junior zawk hi chuan hemi huang chung zau zia she tur hian helai chin tal po hi ala dai ve lawa ala she ve miaw lawa chuwangin 90% vel she tura khan a in ta ringot ta ni a she lo ti po kha ala in she lo tina ni a hriat lo tam zia a hriat miaw lo wang khan mi tam tak aya hria a alawin ngai ta ni mase a expert zawk hi chuan she tam lo a in ti ema wangin ama ain midang she tura ada a ruat tina kha lo ta a mani in thlan chungchanga comment aron screenshot te po hi alar ema heng te po hian atilang chiang viawani she si lo in ti she si ang kan lo ni lo nan nang le ke po hian ti thei kan neya chu inzir zel hi ni kan dam chunga inzir zel tur kan nia eng fil ta po ke ni ai thiam zok hi an phu suaw suaw ti hria tur ani khoilai comment vele mo a lo thok por ve chiam kha Dunning-Kruger effect ti thleng dik tu kha kan lo ni theya chuwangin midang in ti she tak tak te po nial pung tu itong ani chuan eliam mai ro englai na po hian kan du na lam kha chu zir thuk zelila hriat tur tam zia le kan hre lo ani ti po kan hriat lo tam zia hi shenonin inda sang lutuk le chapau lovin inzir zelila hria anga om hri chi lo ai chuan hriat lo anga langa hriat bel zel kha a hlu zawk dai ani muslim ho hian thufinga hetiang hian an soi thin an tia khovela han mi chili kan oma pakhat na chuan thil hre tak an ni a an hria ti po an hria pahnih na chuan thil hre tak an ni a masi an hria ti po an hre chuang lo adang le chuan an hrilawa an hrelo ti po an hria apali na chuan a hre si lawa a hrelo ti po chu a hre chuang lo an ti thin ani a khoi ber hinge kan ni don ti kha chu lo in zot taila ti chuan video chu he ti zong he ni a Dunning-Kruger effect ti thleng dik tu in lo ni lo tho ka be se ya video danga kan hmu le tho don nia